Trum khat chu tlangwal pakhat in thazo le thahrui nga zet hlawthlin chak em mai hi a awma atan chuan hne'na chan chu engkim ni in a chak zawk ni na chu hlawthlin na a te dan ani ni khat chu tlangwal chu a rual pui tlangwal nang pahnih te nen in tlan siak turin an in buat seya mi tam tak an in tlan siak en turin an ron pung khawma an zinga chuan putar fing tak chu tlangwal in thazo tak chan chin hria mun la taka tanga local wang hi a awm ve a ti chuan in tlan siak chuan tanta an pathum chuan an tlan rualang reng viawa a chan ve ai thui an tlan tia chuan tlangwal in thazo a chuan a ril ru le a thahrui zong song khawmin a tlan pui mi pahnih te chu a tlan pela a top thleng fal taka hmahruain pakhat na ani chiang khera mai mi pui te chuan him le phur takin tlangwal chuan lo lawma an kut te na sa taka bengin an ban te in an lo vei so loma putar finga eroin ngoi ringin a lo thlira a ngai dan engma a lan tir lo tlangwal chuan chutia mi tam takin a lo lawm chu nuama ti in ti tha in ti hle a poimo viawa a in ngaya in tlan siak voi ni na nei turin an hanin buat sei le a tlangwal in thazawa ma chon turin mithar in fit deuh pani hi an ron pen chuaka an hanin tan siak le a tlangwal a bok chu tlan chak le berin pakhat na bok a ron ni le a mi pui te chu a hma a in an phur zuala tlangwal chu na sa takin an lo lawma putar finga ero a phok lek ai lo kul takin a thlir ngai na lo thlir renga tlangwal chuan mi pui ama awanga lo aw le kut lo beng te hmu chuan ti tha a in ti in a in chuang em maya a phur lutuk chuan in tlan siak le ngamin omem ti in a han aw vel chiama chuta le putar finga chu ron pen chuakin tlangwal in tlan siak pui tur mithar pahnih a ron hruaya chunga mi ron hruai te chu pitar song noi tak le mipa middel te an ni tlangwal chuan hi enge om zia ni ngai hetiang mi te nen in tlan siak te chu in tlan siak poni nang le tin in ti thayang reng takin a lo tia putar finga chuan in tlan siak pui phot mai te ti in a lo nge na in tlan siak na chu an han tran ta a tlangwal chau chu a zo om chhun ni in ail pui pahnih te ero a bul tan na laina an lo la ding reng thunga tlangwal chuan a chaka wangin a ban te han phar le a ma se mi pui te ero an ngoi thupa tlangwal lo lom chakna pakhat ma an nei talo tlangwal chu hril hai hle maya putar finga hne na chuan eng thil nge thleng ta enga tinge mi pui te hian ka hlawthlin na min lom pui tak mi lo le ti in a han zota putar finga chuan in tlan siak le ro ma se tun thuma chuan in pathumin thleng rual vekang cheu ti in a lo changa tlangwal chu rei lo te a in ngei tu a hnuwa pitar song noi le middel pa te in kara dingin an pahnih chuan a kut le lam ve na kaya ti chuan in tlan siak chuan tanta tlangwal chu amuang theyang perin pitar song noi le middel pa kain a top thlenga kala ti chuan an pathum chuan a rualin a top na chu an thleng ta chuta zet zong mi pui te chuan phur tak le lim takin tlangwal chu an lo lawma an ban te chu an asa thayang berin an lo vaya tlangwal chuan mi pui lo au chiam chan chu a chian lo awangin putar finga hne na chuan kapu mi pui te au chan hi kan zinga tu ber hinge niang ti in han zota putar finga chuan tlangwal mi ta taka ena akut te adara nga pa in odam takin tlangwal tun tuma i chakna chan hi tum danga a chak zok i lo ni to na zong a in a ro pui zoka chumi awang chuan mi pui te hian tun ma a ne na chang to ho an lo lom to thin zong a in sa in an lo lom che ani hi ti in a lo changa he hring nu na hian nang engei tlan chan ni vele hlawthlin na chang turin i tuya halem chak zok ni na chau hi i hring nu nai te phong man em ni tu te nge iel pui te chu
tu te aya tha le hloting zok ni nge itum iel pui te aya I chak fawa iel pui te I ne zel chuan mi in an lom reng don lo che a chan chu he hring nun a zawna poimo a ber ber te chu tunge hring nun in tlan siak na a ibula tlan ve mi chak lo le pui ngai an ni chuan I tan puyem nangma chawin nuam sa takin a top na I thleng nge in vai in thleng rual ti te hi an ni zawk a sin ni e I tlan ang u he hring nun in tlan siak na an tia hian tlan theuh tur chu kan ni nge lom a mai ro chu a chak zawk kan in hi a poimo ber lova engtin che in nge kan tlan ti hi a poimo ber zawk a chu ani hei hi I vong reng ang uo